tlai khat chu Sophia chu an chen nei na chuan rilu hlim tak pu chungin ron luta nima sila an chen nei na ron lu chia tia chuan anina chuan thom mak tak mai a hreta a chu thom chu an ngai thla chianga chu thom chu eng dang loin mei chenui thom alo ni reng maya Sophia nan in chunga mei chenui thom an hreta mai chu mak atikher maya ti chuan chu mei chenui thom chu enge ani a tunge ani chi hriat chian tumin room lam chu an pan nai ta a chutia room a pan nai mek lai chuan an room lu na tur step chawa chuan apasal mark chu aron lang lol maya apasal marka an muthu chu Sophia chun mak ati a chumi mai po chuni lovin apasal mark nuwa chuan mei chia pakhat a mutel boka chu chuan angai na ati shelovin Sophia hril ati hai kher mai ni ti chuan Sophia chuan apasal mark kan hena chuan thilom zia an zot chianga mark kathil mule kathil hriat ni ka hriat zong te hi engma ani lo ti min han hril fiate ati in apasal hena chuan zo na an chiama mark ero chuan Sophia nangini mo engzo nang ni le ta ati a Sophia chuan kathil mu enge ni min han hril fiate an tile a mark chuan zona hlir ni khata thileng kim hinang ma ibur bun feka chumi wang chani poi thina ni hi Sophia tin ro chang maya nima sela thil amule thil hriat te chu thil theng tak tak nge nia hriat awangin Sophia chu angai atha theilawa ti chon mark kan hena chon mark kumsom panga kam bo chung khan he in tan hiang ka tong trai thina kan nu pain kar that zel thina turin chongain ka tong trai thina sin tuna ka ina kalo ho a tin an changa apasal mark ero chon kapasal ina kalo ho a kumsom pangai thang bo chung khan thileng kim mi theingil time ni ki chon thamon na ka do a nang hi thamon na chini lo iron hoa boy na le indo na thlen turin iron ho le ta ni hi tin na lo changa mark chuan tunai thil mu le thil hria zong hi I thei ngil vek don nge he in atang hi ni chuak don tin a vin shep maya Sophie chuan a thil mu le thil hria zong te chu apasal rin omlo na lan chuan ani ya hria ta wangin in chu chua san ta a nima sila ina chua san rual chuan kalna tur a hriat lo thule kalna tur mun dang bel tur dang anei lo zia Sophia chuan a hre chuak ta a ti chuan bel tur dang anei lo wangin a unau nu pasal nei to in sang chang to chu an kola ti chuan a unau nu chuan lungai reng su hei ke kala damlom ka hne na lo kalla ka hne na yom donia ti in ane na kal tur chuan a unau nu Sophia chu lo soma ti chuan Sophia chu a unau nu in avathen chuan a unau nu le apasal po chuan an lo welcome thale maya apasal chuan Sophia lungai reng suang che he ina heni ma mo eng kim ma oma idu zong che he ina hian a omania chu wang chuan in thamung takin omro ti na lo nema ti chuan thamung takin Sophia chu omta a unau nu tenen chuan an khos hauta a chuti lai chuan Sophia chuan Bible cheer te a thul ngai lova zan tinin pathian thu a cheer thina samsom li paruk chang khathu lalpa chukain hum himna le ka chakna mang an lai tan pui war tu nai ringani ti te chu a chang du ber te jingami ani a chuti hlim taka a unau nu le apasal tenena an khosak kholai chuan zan khat chu Sophia unau nu pasal chu Sophia Bible cheer na bula chuan lo kalin zantin hian Bible cheer thina aranti a Sophia chuan ni pathian thu hi kamamoni tin lo chang maya Sophia unau nu pasal chuan hun harsa le hun khir tak mai itoka chumini wang chon chol ha dam imamo a inuna hem pathian thu ai mamo jok ineini ati a chu thuan hria chuan Sophia chuan mak ati kher maya Sophia unau nu pasal chuan chol ha dam imamo hun nuam jok le nun nuam jok imamoni anti a Sophia chuan a unau nu pasal chuan a be si ni ti a hreta a ti chuan a unau nu pasal chuan in khoi atumta a Sophia chu mut pui atumta a nima sela Sophia chuan du lova a tre ruaya ti chuan zan laya chuan an ina tang chuan atlan chuak ta a
zing alo ni chuan Sophia chuan au nau nu Rebecca in hena chuan zan lama thil ton zong te apasal che dan zong te chu ashil fai ta veka nima sela Rebecca chuan apasal chu thil chin chang an zota nima sela Rebecca pasal chuan au nau nu Sophia thil soi zong te chu dot mutlu mani thu alo sei ve boka chumi ni wang chuan Rebecca chuan au nau nu chu aring thei ta mi klova ti chuan apasal do ta pu tu chalin au nau nu Sophia chu ano chu alo ngai le ta a ti chuan Sophia chu ril ru na tak zeta tap chungin au nau nu Rebecca ten chu chu san le ta a ka pasal ka chan to a tuna ka u nau nu ka chan le a eng po ni sela eng kim chan maila pathian kala chan love lalpan min ngai to do na ni ti chungin au nau nu Rebecca te in chu a chu san ta a ti chuan huna local zela Sophia chun bel tur dang he khowela nei lo ma sela pathiana ain nga ta wangin pathian in a khohar na le amang an na te chu a nem zela nitin zantenin pathian thu a kom thina ti chuan online mang te a pathian thu sherin chu pathian thu share atang chon mi nan lo sia a hne na mi mang ang le tan pui ngai bel tur nei lo te ril runa le sham tam tak tuar te chu an local khoma Sophie hne na chuan an mang an na thu te an ril ro ha na thu te an ron thena ti chuan Sophie chuan a thei angin pathian tan puina dil chungin alo nem thina ti chuan Sophie hne na tang chuan mitam takin hlok na le dam na an lo changta a online service te nein ti chuan online mangin mitam tak tan pui tu alo ni ta a mitam takan har sat na le an mang an na tanga chan chuak tu mitang kai tak rong bol tu mi hriat hlo tak alo ni chhota ani hun le ni ti an liam zela kumalo vei meu chuan Sophia chu thuril tular tak alo ni ta a mi puitam tak ma thu te soin mi ril ro ha na te mi mang an na te chok jang khai tu rong bol tular tak alo ni ta ani har sat na le mang an na tam tak lo pal tlang to ani awangin har sat na le mang an na tuar mek te har sat na le mang an na te chu a hrethiam ema mi te thin lung thlak dang lam thei tu thoro pui le thuril tak tak te a soi chuak thina ti chon tum khat chu Sophie u nau nu po chu Sophie thu soi ngai thaturin atu soi na huna chuan a local veta a Sophie u nau nu Rebecca chuan u nau nu i lo chak ta hle mai anti a Sophie chuan u nau nu ke ka chak anilawa ke chu ngai lut tlak kanilawa kalsan tlak phatsan tlak le ka ngai kani a amaro chu engtik lai ma a min phatsan ve ngai lo tu le min kalsan ve ngai lo tu pathian oma chu pathian chu chak em wangin voinia hian tun din mun hi ka thleng thei chawani nol le phatsan kani lai khan lungain karum tak zeta he khawela hen bel tur dang kanei lawa in nga na tur pakhat ma kanei lo ti ka sia a nima sela ka hne na pathian thulo thleng chuan he khawela hen eng ma nei lo ma la in nga na tur pakhat ma nei lo ma la pathian chuan kemin nei ni ati awangin ton din mun hi min hlang kai ta ani hi ati a Rebecca chuan a unau nu din mun zong te an ngai to a unau nu chu a khongai hle a chuti rualin achunga pathian na to chu aro pui ati hle ni Rebecca chuan unau nu khongai takin min ngai dam ro thalo taka ka pasalin ati dan zong chekha ka hreto sin khang thil zong a then nu khan ka pasal ka tang ein ichunga thil ti dan zong te ache dan zong te ka hrile ta si a chu wang chuanin ingai dam ka ngai ni ati a te chuan Sophie chuan te reng mai unau nu ka ngai dam chelom pathianin min ngai dam ang bokin ka ngai dam a che alo ti a te chuan a unau nu Rebecca po chu lom wangin a bianga mitui alwang zoi mai ni ngai thatu du takte mishing na har sat na le buaina alo then chang hian pathian chuan min ngai sak talowemo min mangai talowemo min enkol du talowemo ti tur ni lawa pathian chuan minom pui renga eng din huna po dingila kan hne na a om renga kan that na tura ro min rel sak thin tu pathian ani na kha har sat na huna po apo chuang lo adai chuang lo adanglam chuang lo ani ti hria reng hi apoimo em ani thian du tak nol na emo du lo na emo pai thak na emo
inuna alo then changin hei hi shereng lagadu nol tu chi ain pathian alian zoka du lo tu chi ain mangai tu che pathian chu lian zoka I o na tura boina le tlung na tur thang lo kam tu te ruam man ain pathian mai na hi azau zoka achak zoka alian zoka thilati thei zoka ni te hi lo reng la kadu ani khovel hian du lova anui zat ni che alo thling ani point khovel nei tu pathian che lo nei tlatla pathiana chan lo in ngat tatla engkim chan ma la ama chui nei tlat chuan ama chan engkim omani ti hi pathianin alamu fi tir ngei don che ani ole he kan channel hi hunrei tak kan han chola harsat na sang te kan channel in kan han tok ve ani a ti chuan hei tuna be sei na thar nen ma kan han la thar ve le a viewers zong ten kan channel hi khongai taka min lo subscribe sak turin kan ngen chewa like le comment te po min lo nu che sak thin tur chewin kan han ngen vek chewani in zawa in lalpan mal som vek chewro se